zin te chuan party na turlam chu lo thleng to in midang tam tak an lo om ve to boka khongi kapate le kapite hi nyang le ti in midang po chu an lo ti nak naka Mr. Hau hian anupui tur hi adwar lutukan tia sin ama wangin company mi te po aban pha hialan tia Miss Li po kha anupui tur mo kan ti to a ma se ban hialin an chung kwa po an tla chengal veka sin ti te chuan an lo soi hau nak nak zin chu mi song nang hi mani khan Mr. Hau kha thin rim takin isyama life in ngai dam te hial I ron di la ni lom ni engtin nge heta te local ve ngam zok le chu lo ti in zin chuan thin rim deuh hian chung kwa te chu in ho chang kan nei lom chu wang chuan kum khwa in kanin beto don lo ti na ani hlei nem ti ro kanu ti in alo in soi thiam nga char chara party na om ve tho chuan kingwei chu mu in he so mani khan Mr. Wang nen company ya khan ka mudu na ama so Mr. Wang nu pui tur chu ani mai lo mo alo ti zin te chu hoi phein so nu box mo enge heta alo ti ve le ti in anin ti boy le chan don chu ani der engtin nge he nu hi Mr. Wang nu pui tur ni theyang hetiang kum som ni mi vel te chu Mr. Wang chuan adu big nang te chu ti ma se midang chuan ma se alo du ve mai the sin anti zela zin te nu pa le liujan te chuan kingwei chu dim vak lo hian an chong khom le fak to mi song chuan nang hi kapi physical therapist ro ini kha keipo hi ka shok te ana theilu tuka ka om te anwam lawa ka chaw theilu tuk in turmin va siam ta che ti in an mu nyam hle ti chu a shat viawa zin po chuan anu le a pasal te in kara om chung chuan na tak takin alo chong khum ve sek boka kingwei chuan ning hle in boina engma chu asiam du lem lawa in tur chu la in mi song pe ka tum chuan zin chuan alo pal lui kher kingwei chuan a thil ken chu ti bonge in a kut chu ala ti kang chep zuya zin chuan thin rim deuh hian ka phe khoki ti bal vek alom ti fai ngal ro ani lo chuan a thar le ngal ro alo ti zek lejan chuan du tak engtin nge a thar le na anayang tuna chuan Mr. Huawin nupui anei san to don box si a sugar daddy dang a zon le phot te angai do na alo ti aka chang chuan chong kam chatin reng chu a chhuaka zin la chuan chong kamati chu du tok mai lawin an ei turun ken chu kingwei ne na chuan a kor te khe sak vek tur chuan na ti le mei pakhat chuan keima ni kalo ti mai do na mi ati la in lo ngoi mak ro I in ro lo na tura lo in ro su ke ni hi Mr. Wow chung te kan ni a ka soi ang chuan ti ula ani mai ati vei mak kingwei chuan apoi lo ti in ei tur chu ala a dokana chuan da pa in wa group na thok ka ni a nang ni noya hian ka thok hleinem ama khan lo chan lo cheu in lo thi tir moi chewila a thaturan ya a ti ve ngat mi song chuan elsen tak hian zin I chia hlo te laka hian I omoi tak kha mang tam lu tuk du su te chu alo ti le khera chu ti lai tak chuan met khan wawin enkol tu Mr. Lee bula khan lo va zwal kawin kingwei chu an buli ron thu chu a ron shil Mr. Lee chuan wow in nge ya kan madam te an ron buli ve ngamamo an chak lawang ti in lama chuan a phei ve ngala chu ti lai chuan zinin a thu soi kingwei in a nyal dan vel chungai theilawin nang hian min chana moi itiami kanau te min tha sak zo ka ni kha min chan him ro ka ti reng chi ami ti le pangin du ta khenu hian min tham lo te moyan ya akut ama a ka ti na sak na kha ala tok lawan yang ka thua oi du lo na kut nge hi ti nat le ka du ani ti duamin leujan la chuan zin thu chu oi ngal thap thil zum tak chuan zin kut chu chunan lo tum me ka Mr. Lee Khan ava mufu du tok ro u ti le liujan tlot thluk chu aral ngala zin la chuan nang khan eng thil nge moi ti le lo ti le in Mr. Lee chuan kan madam hi in lo khoi ngamamu ti in a beng her soka mi song chuan a fanu chu lo chan ve in eng thil nge ti hi Mr. Lee ke hi kapi in min duan zia isha to lawami I thei ngil to ami chu alo ti Mr. Lee chuan kan madam hi
a in nge ya in buli ti a sha chuan kapi chu a sak hopang alo ti le a zin chuan madam a in madam tur te chu kapate nupui thar tur a hi alom alo ti le a kingwei po chuan Mr. Lee chu tia min out chu ka ngai ve kher lawanya alo ti ve bok Mr. Lee chuan Mr. Huawin anei tur anupui chu ani hi alom alo ti le po chuan kingwei chu soilau midang po chuan an oi hlom meu law engi omzia hei hi anupui tur chu ani nge ni law an lo ti sap sapa zin vek chuan nangni pahnih hi inin ngai zong ani lo mo kingwei nang hian Mr. Huaw chu thlem thei lowin he ina ila om ve thei nan hian Mr. Lee zawk hi ngai zong le to zawk ami alo ti chuan kingwei po sa ve phatin nang hian engmaw isoi kha ti in a beng hir soka pon lama chuan ake chuak dor Mr. Huaw le api te po chuan kingwei nu mi su chu an lo thlen pui ve le chi a mi su chuan liujian mi mo lutu kha kafanu atina a ma se hei heta chuan thatakin an lo en kol le si a kafanu hian mi thazok aton phata ni hi ti neuin an pi ber chuan I nang che in ngai ro alo ti sem ma mi su chuan kingwei kor tur ka sem sakha ati chuan Mr. Huaw chuan atnunga om ka lo la ang alo ti vat pi ber chuan ni lovakal la hei ka lo puyange ti in mi su chu akal ve maya kingwei in zin ron nuk chuak dor nen chuan anin tok cha kingwei in anu mu chuan mak chu ati viawa zin chu mi su chuan nang hi heta engei ti ve a kafanu pasal I chu sak nuwa akutei ti na saka amalam hun iti chhele a engei la du a riluna ti sha tak hian lo ti a mi song chuan kamak pa hian ama chang dai to khan ifanu hi chen adu dai to a ifanu hian a chen du lo ani kha kamak pa du lo ani kha ifanu kha ani lom ni leujan ati vel leujan chuan o ni lo ti le zung in zin le mi song te chuan kingwei te nu fa chu na tak in an lo an khum le a in patean anei tur chu ka fanu hi alom anei dun ate chuan an noi te chu aza a kingwei chu anu chuan ini na dik tak hi soila engtin ma an tingam to lawang che ate po chuan kingwei chuan kanu tiringotin engma ala sha chuang lawa an thlanga chang chuan Mr. Huaw le ape te chuan an lo en ve reng hi alo ni liniu chuan kapi khimi te khi chu mi song khi ama a an college kalna turte itum saknu kha anilom ni te in Mr. Huaw chuan tikhian iming mangin anin lamilian thur alom alo ti chuan api chuan enga nge anin ngaya kanin chung nge ya kamau te anron musit ngam ve lamo an chung kwa nen hian inzom na engma kan nei law liniu tla chengal ro se ti in man mo tok chuan a chau ngala Mr. Huaw te po chuan an ve ngal pi ber chuan nangni kha ti in mi song chu abek chuan a vom chur engtin nge kamau nu hi in lo tong khom ngam zoka ti in mi song la chuan nem zet hian kapi alo ti duama pi ber chuan ipi po kanilaw alo ti deuh mak mau nu a ti in mi song te ho chu soilaw kingwei po chuan mak chu alo ti le viawa kingwei chuan ingi omzia kapi ti in anu chuan kingwei iwa nei khop mai Mr. Huaw hian kabil ti khamin pek sak veka sin mi pafel takani alo ti chuan kingwei chuan kha nang ma pek mo alo ti le a mi song te chuan kapi engtin nge he nu hi emaw nun ani theyang kamak padu lo nu ani hi pasal nei to nu thloi ani hi tima se api chuan enge poi dulo tu chuan a chan ro pui ni mai nu thloi po ni se ka tupa ne na fa an nei thei phote chuan a poi law ama hi mi fel takani boka ka tunu angten ilo in soi china wei le sinting te fa an nei huna chuan chu chau chu ka tu tur ani le to ang ati khum maka kingwei chuan ma se kapi engwangin nge Mr. Huaw nen hian fa kan nei ve ringotang anu pui thar tur nen chuan an nei yang chu alo ti le a api chuan chu alom ka soi in nei watanga yania alo ti dai Mr. Huaw chuan wei I thin rimang ti ka ringa min kal san poi tuma ka sia ma se chelo che akal tir che hi ka tum lo ani chu wang chuan
in nei to tho ma ila thin lung taka nupui ta na som le che hi ka du ani alo ti ve boka kingwei chuan inga engka nge kanin nei ati lai chuan Mr. Lee chulo kalin ani nei certificate kha alo lek wa a hei mo ka soi to kha kan madam chu ani nge yani aron ti a kingwei po chuan mak ti viawin mi song te chuan makan lau ti le viaw bok engtin nge ni thei kapite chu kingwei hi mo ti in zin le anu te chu an tlut nok mi song chuan kol dong zuin an tlak chhia thu le an company an chhoi tur thu chu an lo shila kamak pa kha pu in a ming kha tilang vek ro u a ti som et lejan chuan lo du bi khau law zin chuan nemin du tak kan ai o in I tor mai anga ya lom kan fa lo pyang tur nen hian kan lo ngak rengang che a ti chuan lejan chuan nang ni masia lutuk ti in zin chu arek chot chota an pi ber chuan chu mi te chung kwa chu labo turin ati mak nurse le doctor te kha kingwei te bula chuan lo kalin doctor chuan na thataki mule hi kalom hle mai hospital a kha chuan ti thei ka nei lo em box si a hei ini nei na turpo kalom puilu tok che u ania ron ti in Mr. Lee chuan doctor kan pi physical therapist tur thatta ka ko mu ang che u kha itisia tun thleng ya min la ko mu lawa alo ti chuan hei in ma hi aum renga lom kingwei hi anti ta thapa kingwei in Mr. Huawin akal chante interview ni khan Mr. Huang nu pui tur ni lawin api physical therapist tur zo ka akal thule in nei na an sign dun dan te chu asha chhuak ta veka ani nei vek to wang chuan ti thei vak chu to lo thung Mr. Huang chuan ole engpo chu ni se we khang kha chu hun kal to ani a engi mu tir che ka du ani ti in akai pheya mun pakhat nuam dewa hian ashwaya midang tam takan lo ombok Mr. Huang chuan we kanin ton dan kha chu engpo ni se ke hian ka du che a bu chan chat ka du ani engtik lai po a ibula ka du a kapma ngai rengang che ti in nei chat puya chuan a soma midang hau chuan o tiro ti in an lo au dual kingwei po in angai to deuh nu chuan akute ana a engma ka ti thei don chuang lawania mei chenran ve mai ka ni hi kan din munein thlawro pui si a ati po chuan Mr. Huang chuan apui reng law ke chuan din mun ni lawin nangma hi anya ka du che ati a kingwei chuan ole ati ve nge ya limdeu chuan anin kwa vong hun te kal zelin Mr. Huang chuan kingwei chu akut entir tur chuan damdo ina ashwaya doctor te chuan a that to veu thu le an damdo ina lo le tur chuan an lo soma chuti lai chuan me che pakhat hi na twar ti sha tak hian an lo nor pheye midang hau chuan na tinge naw anei le reng le aswala sin o so nu so ka shet china lom ti te chuan an lo soi sep pa zin khalo ni rengin kingwei mu chuan khonga in min chan him ro thi kala du lo ti in lo ngen chung kingwei chuan ka kuti ti na to wang khan engma ka hum che thei lawa dam lo ke en kol thei lo ti she lawa mi ti khan nangma le nangma I in ti hlum don ani kha ati ve ta mak Mr. Huang chuan I ril ru ti nuam lo su o engma ti swal I nei lawania ti in a nema an kal dun zui hospital an chwa ma she chuan kingwei chu dingin a hoile ta ka ngai to a eng ang kho pa swal po ni se dam lo thawani a kei doctor ka ni box si a ti hi chuan ke en nyam mai thei lo ani he hi doctor te chan vau ani tlat box si a ati sap Mr. Huang chuan ka shalom eng thil po ti du in du lo po ni la kei chuan ka thlop tlatang che ibula hian ka om reng don alom I du ang tak chuan ti ang che ti in anin kwa vonga atop ta